keipo ka hmaya min ron hnek na awang chuan ka tlu ngal ropa reimona chuan min ron mela che su ti mel tak hian min ron mela kan chet ve miau lo wangin min manta bazar police station a chuan min hruai chhota a bazar ami veivak la chuan min hmudu khop mai le ngal lok apa chuan min khung taran mai Raymond Nuchuina episode 30 Trace of Win ziak tu sangte aren thlei Raymond chuan police duty pakhat chu a han awa kut thlon a torna awang chuan alung oi lo hle ani ti a hriat thei in office in ho tu pa ber hi ka hmudu ati tonga police kan lu na ala rei lo boka rank in dot dan po kan la hre hek lo Raymond a po hian a hrelovani po in kadem mi alo ngai tu lo lam chu hriat lo ve thei tak mai ania duty pa chuan iwa han zam lo reu vele ka thian te kutin lo thlak ngam ve khang lang le ngala vuak zot zot cheunia ka du ni kan ho tu ten vuak tur anti huna cheu phur takin kan la vuang cheu ti pa in deu so zet thian anui zui le ngala Raymond a thinrim chu a room deuh nga thian ka hria a ani mai theye min la vomol donia ma se he muna min khung na chan hi ka hredu kadik na chan vo hum hal tur hian India constitution in min phal sak bok atilet venga ta rak lo khan ngoi mai ro du tok ti hriat taka police pa in ron ti chuan Raymond a chuan enga ma angai lo ti hriat zet hian in pu chu keiman ka audo nem ni ang nge kami mal zalen na min ti buai saka wang hian itna atanga ban thlenga iturna turin ma kala jok don atilet venga ta police pa chu angoi vungvunga Raymond chu aron enle zuk thina Raymond mela la chuan danglam na engma a om silo a thinrima pianga ati thin angin angoi zui maka chupa mita tak chuan alo enlet kar mai boxi azam ta deuh nge min khongai deuh jok po ka hrelo a in her nguta a chuak ta ngal reilote a chuan a ayalal deuh jok ani ti hriat tak arsi in beltlar that nen chuan anron enjoy lut le a an ho tu pa chu ani nge yani ti hril kher ngai lovin kan hreve ngal mai enge nangni pahni chu in chiar hiar viewem ni ti pa in Raymond anen chuan mit mengrum al mai hian min mel hraka amit menga tang chuan pa huai sen tok takle palzam mai chi ani lo ti a hriat theya Raymond a chuan inau te hian kan thu soi min oi saksi lova kan phone min man sak bok nen inspector ramte a kulikon police station ami khamin biak sak turin ka du che Raymond a chuan ati ve deuh khala atong kam man chu kan du ai chuan a call rong ma kan tan mek na police station a thu bermai phone mang tur han ti chu thil ti chi vak po ni lovin ka hria ma se Raymond a chu en wang pa in abula police constable chu akova ramte chu va bero karin lo deuh hian atita a dar kar chan ve zet lock up chunga kan din hnu chuan kan omna lampana ke ron pen ri khau ri chu chan chuak tu ke pen ri ni tura ka ngai ngal ringot karin ange in ramte chu aron lang ma sabera anunga chuan ni chin lokamin man tu tele an ho tu pa chu anron kalve ngal boka ramte chu min ron mu rual chuan aron nui tu a kan naw te nge yan ni hi in edik man te hi ati a lock up kong khar chu aron hong ngala Raymond apo athu soi chak na abowani ang angoi reng police station kan chua san le don ta misualman tuma buai ve em te kha misualmanin min man ta phot chu ani a eng ang buai na takla to ga zelang imo police station atanga kan kal chu ma chi chuan ramte chuan min ron awa kan bula ron thlen chuan aril ruak khat liam berzo na chu aron soi chuak ngal mason na haom to em aron ti a kan tran chi a khang police phiang sen ho khan min ron man ngala lo mole lung oi vak lo ti hriat tak hian alo ti a
ramte chuan nui hak hak chungin in ang em boka lo mole han man mai om tak chu in ni hi ti pa in kan in cheina chuan om lo tak chu a ena ama bok chuan tuna chuan buaina in nei to lowang engkim ka soi fel vek to kha chuti chu kan hna kan tran le thei to ani chu hun hi kan ren hle anga ya ni ti pa in police station chu chu sanin ramte chu kan kal sana kan nangai bok chu tran le turin bazar mun kil khorlam chu kan pan le ta a tho khatna kan che fu lem lo na a tun tum chu kan du ang le kan tum angin engkim akal tluang to tura be save ngot te ang khua atlai tial kan mi zon ho le helai muna kan om chan damdoi mamo ameng vai chiai ho po anron in lar tran nak to a raimona chuan min ron ena kamit hi an ro ti pain amit meng chu atidul raya ameng deuh chiai hian a hriata a in cheina le a mel en chuan rak edik damdoi ruya meng vai ruai hi a ang tak zetani kathiam ve hleinem kalo ti bul muk i thiam angai danglam bik anga kan lan chuan adik lovang an ma ni ang thei bera kan lan angai lom atia thiam lo te maila lo cham ka hlau na chuan min hne ve ema kamit meng chu rui nei ang thei ber turin ka han meng kual ve a kan lampana tlangwal senior lam to le lanau pan mel takron kal but haluk luk te chu raimona chuan min ko mu zawa raimona chu ading hluaya akal bai suya ache danvel chuan kanui ati zat ema wang chuan zui mai du lovin le lam hoin kanui khur dar thiante u laitarin neem raimona chuan alo ti ba naka hepa hi chuan engkim hi azei thup ani omasin ron chuk thlame ka jok pakhat chuan alai tar chu alo pe ve mai bok raimona chuan zoi su phian lakna turin thria em ka thian pa khuana khamlo lu tuka alama mo bela ati sara lo chuk thlame pahni te chu anin ena kan in cheina le kan cheji a chuan rin hlel tur an mulovani ang pakhat jok chuan alukhum chu a hlipa lukhum chung lama chuan thil chin sen pakhat hi aron phora raimona chu pek pa in kha chi kha kan nei ati a raimona chuan an thil pek chula in naktu kami tur min lo ngai tu sak theyangem atile a senior deuh jok chuan kan theyang alo tile naktu tlaya dar ni vela heta hian o raimona chuan ati a chumi te pahni chuan an pomani ang buluai chungin min kal santa enga tinge anlak na mun tu hne na tangin nge anlak i zo lo ka tingal tonga raimona la chuan tlan chak lutuk chu anin chui palfo atile deuh leka min han chan dan chuan kalunga ti oilo kher mai hun kan nei tlem i ti ni lom ni rang thei ang bera kan che ta ngai lom ka ti vele ngat khai insum ro man mo lutuka kan che chuan voi khat lek po kan ti sual zawani chuan kan hmu pha ka tu ma an om ngam to lowang chu wang chuan mirin na kan hlo chua photanga ya lom kapu chim om zet hian atile a lok apa atan laya kan chan chu ani ti hre hau lovin min tong khum le ta ama bok chuan local ro le kan in cheina chuan om lo tak te hi kaning ta e i ho ang atita a raimona te in chu kan thleng thuaya raimonan la omri tura min ti awangin kan in lampo pan lo chuan in chung lama kan in zuilu ta sitting room anu lo thu chuan min lo beluama a rul to ka raimonan a chan nu chuan room lama bok kan in zuilut le ta raimona chu in thlak ngala a kor hlip chung chuan wal kan na tho mek chu enge angi ti pa in a thom hno chu a thlep tha a ka hrelo ti in mol mang takin ka chang le ta riat thiam chu a harani ti ro nau sen thi na ina kai hnoi thil kan chui ani a chung nau te la chu khoilama tanga local nge ani la kan hreder silo kan bultran na hian ra tha a chua iringem ti in zo na dang min zot le a rin dan po ka nei thiam lo ma se thatura irin ani a karing tok che khatilet vele ngot kan tum dana kan kal the ani chuan
kar khat nu vela chuan thui tak kan kal thei to ang ma se kan kong zo tur hian kan thlen tum naram min thlen angem ti apoimo zokang atile a chuan alandan chuan kong chu adik lo zo tur a om tel ve ti na animo kalo tilet ve thung dik lo theite reng mai mizorama mai ni lo aizol bi ka mai po hian khatiang dam doi number 4 kha zuar le kol tam takan om ti kan ria khang kan mi ton te khan nau sen thi na ne na in zom mi lo ne na tangin khang rui lo te kha an lo la chhong theya chu tiang ani vai chuan voina kan na tho te kha athlon ve kan ni ang reimona chuan thu tak mel zet thiana ti a ni e ma se voi tam tak I hnung zuya kan che chu to na hian lo cham kan la nei ngai lo I chunga rin na ka ngatla te ka ti vele wal nang hi ka thian ni lo la kan hlotling theilowang thuak chu I nei vak lova ma se rin na inga thunga ti pa ina nui tho a achim om dan pa ngai bokamin han chhai vel hin nuama ti ani ma se chim om takamin chhai kual vel I chin e mawang hian ka kalsan lowang che ti ka soi theilo ka ti let vengat khai khai kapu kalsan love a tuna kan thangkam hi per thel ta se enge ti thabe rai riat avoi thumna atan ka chan thiam lo tur nge zo na min han zot le a ka shelo ti in team hau lovin ka chang ve wat plan 1 le plan 2 kan nei anga yani plan 1 chu kan tho mek hi ni ta se plan 2 chu enge ti ka zo chuan min chang don love mo ka ti nuwa muang ban cha thian ma na ka soi khai la ria em a engber chu mo ka zo na po min chan tum mel lo fe hian angoi le vungvunga naute han keng kual vel tur chuan meichia chu an thlan om jok nge yang mole atile daya ka ria naute chu meichia in an puak arem chang zoka an rin hlel om don lo boka ma se meichia chu kan mu chuang em ni kalo ti bul muk ni e meichia chu kan mu mi alova ma se kan mit chu uluk taka kan len a fu berang khoi muna nge kan mit chu kan len don ka zo na mol mang tak tak manga han chhai kual vel hi anuam ka ti ve e masin raimona chuan min mel runa bazara kar khat vel kan chetla dona lom edik angin rin hlel om mu tur po anla om ma na ati a ka soi vele ma chuan kha chabi ka bai kha hon mai ro chuan zana ilo leng pheidon nia ati pa chuan chabi chu haron vom pheya engma soi zui to lo chuan chabi chu kala a reilo te tal rami dora len man tumin katlan chuak ve ngal kan in cheina nom hne zet chu kaning to kher mai voin hi ni thum zet bazara lem kan channa hanita chin sen khat number 4 leinan poisa kan seng thlon zia chu zong chu ani mai engma ma son na kan la nei lo engma mu chu ala kan la nei heklo raimona la chu ni tina phur tu tulemoti mai tur hi ani a anui song reng ringot te chu kaning hlua to kan thian kal thiam lovate pahni po ni tin kan la muzel chu ani a an mel nen lam chuan kaning hlui to an kut vung puar ul mai le an mel dum thu zan mai te chuan ka khongai na ai ma in kan nin na an bel cha to zoka chonudar ni aridon nai to a keini po kan thian te ngak chuan kan in mu na thin le damdoi kan in pek na thin bazar building thar kila step chuk thla chuan kan om le wang to a kan chet vel dan muang chang lutuk chu kaning thuto ngangani tong po ka tong pe lova ngoi rengin step a chuan ka thu raimona chuan e khai ka pu chu idam doi chak avana to om ve ingoi renga ti pa in min ron ena anui ang vur vur le ngal bung mak hian nui ver vor lo mai te kaning to lutuk hetia engma tilova nu chui hi a ha dam lutuk kalo tilet mak ani don take ma se vo in lam te chuan kan pen chuak ve to ang chu raimona chuan ati a athu soi chuan min ti har vo kin ka ria phur fashan hian chu enge mo riat thar in eyem ni ka tilet wata
nei chuang lem nang ma se voina kan thian te hne na tang khan rui hlo zuar tu te chu kan hre thei to mai thei sin Raymond a chuan ati a ani le heng rui hlo zor le khang nau sen ruang te kha in zom na nei tura chuan ingai tak takamo ti in a chan na ka hriat sa zo na chu ka han zot le a khang nau sen ruang te om dan le an taksa athil kan hmu te atang khan chan dang a om thelo ti ka chiang ani Raymond an ati chuan keipo in kapom thlapa kan zot non vele mai kha ani renga kan om na lama ke pen khuang rual lo zet ron chuk thlari awang chuan Raymond a chu a hoilet wata an local ania ati sap kati tur chu ka hre chiang khop mai Raymond a po chu tho chu ati tur ani ve tho Raymond a chu adinga invaron thleng har vele kan lo boi man tre palom alo ti a pakhat jok chuan nia kan lak na thin te kota police an ding thlata an kalson kan nga ka an kal du silova arukin min ron pe rama kan ron kal thei rama lo mati a Raymond a chuan min han pevat ula ti pa in atak sa chu a hiat sut suta a palian deuh zawk le a thu nei tu zawk dewalang chuan alu khum chu a hlipa a chung lama chuan da na rem chang taka an siam ipte ang deuh te takte atang chuan number 4 chin sen chung an da sa chu aron phora chin sen hi damdoi zuar hovin an damdoi zor tur te na atan an hmang thin chin sen khathi cheng za hni vel an ti a voi khat in chiu na dai vel ani han ti Raymond a chuan poisa pek pa in ni danga kan buai le takin azuar tu te hi min hmel hria tir ve ula ati chuan chan na adong thalem lo khop mai a palian zawk a bok chuan ai ati bul muka ate zawk chuan an ma ne in tuma hrilan du lo alo ti vele ngal bok an poisa an lak rual chuan kal le ngal mai an tuma Raymond a chuan min hril mana hei hi min hril don chuan ti pa in cheng sang hi not pakhat chu a ip te tangin a phora damdoi mamo tak an mamo na phuruk tura damdoi zuar kan thian ate pahni chuan an hnar zo don lo ti an mit menga tang chuan a hriat reng mai a palian zawk bok chuan poisa chu ron ban mai atuma ma se Raymond a chuan a kut chu a pot let dai a hmun thleng min hruai huna le alo ti le a an pahni chuan an in en rala Raymond a lam chu an ron mel le a palian zawk bok chuan min bumi tum chuan i chak lovang ati bul muka an in hera an kal ta ngal Raymond a chuan min ron hui zawa kan pan lam tur po hrelo chuan kan thian te pahni chu kan zui ve ta khoi hmun nge min pan pui don ti po hrelovin kan zui ve mop mopa bazar mi vei nuai zinga chuan drug addict mi pali te chu kan in zui thliaya min mutu te tan chuan addict ni lovin detective kan ni zawk ti a hriat don silo ke amin kalpui ze lawang chuan kan kalna tur chu a hla lem lovani ang ti kan ring thla ve ngota powerhouse lama chuan kan in zui phei le a zarkot po chhokna stepa chuan kan chowa zarkot traffic point a motor lo jam le traffic pa huisil ham tur ri po chunga event ran lem lo chuan kong kan crossa Millennium Center chaklam konga chuan kan in zui zela karin ai tak chuan min kal hlat puya archive hall panna konga chuan kan chho zela archive hall chu kal pelin tlak lama chuan kan chuk thale a thui po kan kal le ma chuan ding lama kan penga kan ma chuan in lian thahel hol hi alo ding lua mai kan ma akal te pahni chuan ding ta a ta hian a palian zawk a bok chuan ati bul le muk Raymond a chuan a chung bera hian mo ai in la don ani chuan a hnuai bera khuan mi pakhat ama in lua a oma chumi hne na tang chuan chu pa chu ami anei tu ti pa in Raymond a chuan poisa chu a han phora palian zawk a bok chuan a lo ban vata ma se Raymond a bok chuan ka zo na kha ti pa ina kut chu a hnuk hla le dai alung oilo mel chu ka murenga ma se poisa chu a it thlunga ngani a chung bera hian anei tu chu a zuar tu chu a chhorani ati tange nge a
Raymond chuan poisa chu a pe a lak khol kan du a kan zuk be ve ange ti pa in hnuai lampan na stepa chuan a chuk thla a keipon ka zui ve ngal kan thiana te pahnih po an kal liam zui ve ngal na tak tak chu a in tran don ta in chu pon lama tanga en a in a chunga chuan alo lian hle zo ka ni ti kan lu hnu chuan ka hre theia Raymond chu in hnuai lampan chuan a chuk thla zela chhong hnuai ber chu kan thleng ta in chhong hnuai bera chuan hairol lo hian in lu om chi pakhat chi alo oma aizola in an sakdan ang bokin kong sir chep deuh taka sakani awangin mun rema in chu din tirila in chu a ar chho hle don ani ti a hnuai lama zui thlak dan atang chuan a hriat thei Raymonan kong khara ki kau lai chuan in chung lama TV a zai thom chu a hriat theia chan na kan don mai lo wang chuan Raymond chuan a han kik non le a in chung lama tang chuan o thum deuh chak hian enge ni aron ti a kong khar po chu a in hong chuang lo Raymond chuan biak lok che kan du a ati a in chung lama mi chuan enga nge min biak I du a aron ti le a ori atang ringot po chuan a to khir viau kalo ring ngal ngot Raymond chuan kong khar bul hnai se ta a hmui chu wada in zoi sap hian kan du a awati sapa Raylo te a kong khar chu aron in honga in chunga ompa chu a fim khur hle ani ang a hoi kwal zak zaka in chung lama lut wat tur chuan min huya Raymond nen chuan kan in zui lut ta kan rin ang nya in chunga lo ompa chu anel omlova a sama zuwa chupa a hmui mul me kha ti hriat tak chuan a hmui chu aron hnai thuaka amit mengla chu nel omlo takina sen room le ngal eng moin dua atile a min en la kan du chu hriat kha Raymond chuan alo ti ve khau thung dam doi mo ka zur ngai lo helai huna hian kan thian ten min ron tira lom Raymond chuan ati a dam doi ma mo to lutuk ni om tak chuan a han meng da wa kwal vela tuin thian te nge an ming po ka hrelo min pek turi nei lo chuan kan kalmayang kan ma mo to lutuk ti pain Raymond chu ading hluaya min kaltir tak tak mayang ti ka hlau khop mai ma se mui mul se ya chuan lo ngak ro ti pain room lama chuan min lu santa a Raivak lo nuwa chuan kuwa pek na sarang ni oma a fun thil dip var hi aron la chuaka sang ni ti chi a soi Raymond chuan rang takin cheng sang ni chu aron phor ngala poisa chu a pe a number 4 pek po chu ala ngala chu tiang thil tlem tham lutuk leina atan chuan a to ka ti in kan lem chan na chuan poisa kan rin aina he dai mai ma se poisa chu ui viau maila kan na thona atana min pui tu tur ani miau Raymond chuan heta hian kan ati lai chuan mui mul se ya chuan ai a theilo alo ti ngal maka Raymond chuan enge a soi tumpo ka hre thiam ve chi lo na a kan mui mul se ya chuan alo hre thiam ani che kang chu ani chuan kan kal ngal mayange ati a Raymond chuan kong khar lam chu apan ngala keipon engma soilo chuan ka zui ve ngal ma se kan lem chan chu kalo thei hil mana zang khai fe in ka thova kong khar lam chu ka pana Raymond chu aron le hoi zawa ka hre chuak ve chi ka che dan chu ka thak ngal wata mui mul se chuan milo muhman lo ra mang chu mo kal lama kan kal na lama khan kal to lovin in hnuai lama chuan kan chuk thla a kong puya chuan kan chuk thata a mun him chin kan thleng nia ka hriat vele enge an ti in Raymond chu ka zot ngal wat thila kal tluang ani chuan kan mi du te chu an ni mai theya an ni lo vek pon rui hlova sum dong pakhat chu kan man pha nge yang ma se kan mi du te an ni lovani chuan bulkan tran that le angai don ani mo khalo ti wat ani mayang chu ma se ka hriat sualo chuan
heng rui hlo zuar ho te hi an in zom kual vek ni in ka hria a kan mi du te an lo ni lo ani po in an aya lian zok man chuana atan kan man thei mai chu ka ring Raymond chuan ati a chuan bultran na tur kan nei ta a engtin nge ni zel ti in zo na dang ka siam le thuai hria chian le zual ti ringotin Raymond chuan min chang engtin ti in zo na ka siam bel vele ngal zata naktu ka pa ngai takin ron in cheila chuan kan ina iron kaldonia ti pa in bike kan da na dor pui phei motor park na lampan chuan kan kal zela zo na siam kual vak vak hi ka thiam zong takni ma se milu lul Raymond han chai kual vel nan chuan a man tlak lutuk lo thin boka engma zot zui to lem lo chuan ngoi rengin ka zui zel ringot kan na tho mek chuan kan be sei ayana sa in ngong anei don ta in ka hria voina kan va mu kha chu mi pakhat mai ani ma se khami khan ho tu aneya chu chuan ho tu dang a aya thil ti thei jok ala nei ani chuan chu mi thil ti thei takani don ani chu tiang ringot ngai tua karil ru ka man lai chuan engemo danglam deuh hriatin neem nichina khan Raymond chuan aron ti a nei ran lo ti in kalo chang ve wat in chung lama tong ri khai hria em eng tong ri mo mi zo tong ni lo tong dang ri kha ma se chu ringot chuan enge omzia anei chuan anga kan kho chak lam u nau te tong ri ka hria lom chu tiang te chu aizola in tam taka hian hriat tura omang chu ma se tu na mi hi chu kan thil chui lai atan apoimo viau mai thei ani tong ri chumo kalo ti ha a ni e thil te tham te po mai nei lo kan mu kima kan en kim ve ka ngai ti pa in a bike chu a herrema parking fee chu pe in lama chuan kan tan hole ta zan alo thlenga Raymond te in lam chu ka pan ta a ala ma de boka Raymond po alo la in siam chi alo bathroom matang chuan in sil fai zo hlim hlot ti hria tak hian alo chuak meka kati fo thin dan ani boka Raymond room a chuan kalut tlang phei ngala do kana laptop lo in hung chu ka ona chuti lai chuan Raymond chu aron lut ve chia iwaron in pe ma angreng ve aron ti luta katlai ngai hleinem kalo ti ve mak min ngei ngotang chu min nga thina wanga athin rim thin ziala ka hrevek sia min chang lem lo chuan a in siam ngala karin ain a in chei uluka ko ta hazaya nektaya or mek lai chuan kha engei ti dona in khom do ne lo kalo ti ha Raymond chu anui vurvura nula ho chu an buaile nakang chu ti pa in dar thalanga chuan a in en wangwanga a palianin a pianin azir boka a in cheina chu a in me kherla taka ma se a in cheina chuan enge poimo na anei reng ka hrelo a in siam zo nu chuan zan in chu kapa motorin kan kalanga yani atile maya enge morua manna chu anei chiang ani ma se min hril tul atiri lo po ani ma na le kan tumram lampan chuan kan in khal chuak ta apa kar i20 tharver vor chunga chuan chuangin kan hmalam huna thil kan ti tur chu karil ru in ka suang tu akwal vela Raymond hne na chuan enge kan ti don hanzo ka du rum na a ngoi ri chu a thazo ka kala hriata wangin engma ka zot zui lem lo archive hall kot mun ola chuan kan motor chu kan da a voin lama kan kal to na stepa chuan chukin gate a chuan kan in zui lut ta a gate a chuan Raymond chu ading data engma isoi ve angai lovania pa ngai takalu om top kha ani mai ati supringot in noilam kan pan done mokati line in chunglam stepa chuan kan lon chho zela thil om dan tur chu ka hre thiam lo tula voina kan kalna a bok khan kan kal done mokati na ka line ma se Raymond chu team hau lo hian akal zela step zo chuan a chhong chung ber chu kan pan zela kong khar lian pui tik thing manga uluk taka siam tle hlar mai chu kan ma chhon taran
Raymond a chuan doorbell chu a han met riral rala chan na ha don talove mo ka ti nu in kong khar chu ari raka karin lo deuh main nula upalam ve deuh to ma se ei thamu ti riat takas a hian kong khar chu aron honga lo lu ro engein duwa aron ti a ola chu amoin ama la chu anui seng reng reuh le ngal Raymond a chuan in nei tu hi biak lok kan duwa ati ve ngala ani mo lo lu ro lo thu ula ti pa in chung lama chuan kan in zui lut ta nula bok chuan engen in duwa ati le Raymond a chu a hoi kuala nula chuan a hre thiam ani ang anui saka keima hi in nei tu chu kania alo ti le nangma mo Raymond an ati le deuh ha awang chuan ke ang thovin makati ve ani ti ka hre thei mai oni nula chuan alo ti le maya Raymond a chuan ani mo in hi lua tura ruak ni in an soya hei kan hlo fa te lu atan hian kan du dewa ti pa in min ron mela hlo fa chu amin han chua chu ka thinarim deuh phat Raymond ala chuan amit min ron siai khum zui le ngala in ruak kan nei po ka van hrelo em ve chuak mai turan omla ka hre silova ti ila a hnuai ber to ta lua tu te khu an pa khu an transfer don ani mai theya ma se ala chiang lo an transfer ani chuan in khu aruak mai thei nula chuan ati Raymond a chuan ani tak chu mole kan ma mo viawa sin mole in chu lo ruak ta se khonga in min ron hria tir theyang em le ka number hi lala keini pon kan ron ngai chang ve thowang I phal chuan I number min lo pe ve bok la ti ro ati nula po chuan remati ani ang an mobile number chu hanin peta kan ti tur chu kan zo thok hatani ang Raymond a chuan hoi hom takin kan nula I chu amang tha in chu kan chua san le ta